Nitin Lalpa nena lendunna 2022, November ni 11, Kolosa Bungli chang hnih atanga chang ruk. Tawngtai fan fan ula, chumi ah chuan lawmthu hril chungin ngaihven rawh u. Mi phuarna chhan Krista thuruk chu hril turin Pathianin thu atan kawng min tih kuak sak theih nan keini pawh min tawngtai sak rawh u. Ka sawi tur ang taka ka puan theihna turin remchana lei zelin pawn lama mite lakah chuan fing takin awm rawh u. Mitin engtia chhan theuh tur nge ni tih inhriat theih nan In tawngka chhuak chu chhia al khawngaihna tel ni fo rawh zawk rawh se. Kan tawngtai hian mahni tan ringawt a tawngtai lovin midangte tana tawngtai hi mahni tan malsawmna a ni tih kan hriat a pawimawh. Kan rawngbawltu pastor leh upa te, missionary te tan hian kan tawngtai fo tur a ni. In tawngtai sakna hi a sawtin a hlawk a, Lalpa kan Pathian chu hmun tina awm a nih avangin hmun hran daih, ram hrang daiha mite pawh kan tawngtai sakin Lalpan an chungah damna leh hlimna a thlentir thin a ni. A bik takin kan rawngbawltute tan hian kan tawngtai tam a pawimawh hle a ni. Mite tana tawngtai thintu keini ngei pawhin min tawngtai sak tura kan beisei thin te an ni si a. In tawngtai sakna hi Tute pawh hian kan mamawh em em vek a, chuvangin in tawngtai sak fo tur kan ni. Lalpa Isuan a thu malsawm rawh se.